tu na chuan construction kan siam le tur a chuanin a chi hrang pali na kan se kha triangle kan siam tur a khanin side pahnih min penga a side pahnih le median min pe don ani median side pahnih le median min penga chuan chumi hmang chuanin question number 9 na le 10 na te hi siam thei don ta ni ti chuan chumi heta hianin thren khating kan lo share lo takin class noi lampanga tang kan lo zir tur a kha median ti te hi kan lo share lo pal thea chuwang chuan ta kan soi fia kha lo lo nge median chu nge kan ti chuan triangle ti hian lo om ta hemi triangle ti lo om khanin heta vertices atang hian te kan lo rin heta hemi heta tanga a vertex atang kan rina a opposite side lai tak midpoint a midpoint of vorin zom tu piang hi median chuni tamai ta ne etena ta tanga ka rin ani be thung chuan hian a lai taka a opposite side lai taka khan a han rin zom tu kha median chu ani me chuan hetiang line le in a sir dang line ti te min pe don ani chu ai tiang rin pakhat le a sir dang line ti te min pe don ani wala tu na chuan alem hi kan lo draw don anga hian scale hian kan rin anga AB tur hi 4.5 anga ya chuan tangin 4.5 kan rin ta ni 4.5 hey 4.5 chi chen ta a chu A B ti ta ni ki lo ni ta nga tu na chuanin AD A tanga D heta nom dona chumi chu eking kan tiang kan ti chuan hian scale kan danga scale a khan compass in AD chu 4 cm tu tenia 4 kha te tu chuan hi kan koi kaw zaw zong tu rei 4 tu rania 0 a zoom khan kan zu chunanga chuan hi 4 a chi hian kan dang 4 a chi chen ka chuan le lai hi 1 a ten lo da chen 1 le da chuan 2 na hi a 1 na chaw ani 0 i da khan 1 2 3 4 te hian chi ta ni ti chuan A tanga D 4 ani vai A train kan te a zoom hian A la main chun tur ani a zoom hian A lama i chunanga ti chuan hi aum na lai tak zo na hi kan hriat lo wangin hian ki kan siam top mai do ni ki kan siam ri stop ta ni hian ti chuan BC kha hei B tanga C headline card tur kha 6.4 ani a 6.4 chu 6.4 chu median khan alai takan phel don awang khan alai tak chu jangai kan ti chuan 3.2 ani chuwang chuan B tanga tilai chhole tur D omna hun tu hi 3.2 ani chuwang chuan hei 3.2 in kan pot liang 3.2 chu ve hi lo ta ni 3.2 ti chuan B tangin B a azuma chunin tan a ki kan siam le don ani B a zoom in chuna ti chuan hei hi a kom sa kha kan han ka tang ti chuan hei hi kan rin chho don ta ni kan rin chhawanga kan rin chhawang hei foot rule mang hian kan rin chho don ta ni
heta cái cần riêng là khi xây đều nhất con riêng màu là quay là ba azat tụi nó chỉ cần đất tệ lại thôi là vàng hiện cần riêng sầu ra ta này xây đều hết khó khăn thì khen cần riêng mẹ để tiền cần riêng sầu ta này thì cho anh helai anh cắt lại đặt hình chú đi khăn ta này median nó khác median pha e cho đi như này riêng nghe là chạm hay riêng lằng về nó thắp vào khăn này thì hiện a trang đi median khăn ta này thì cho anh 6 BC tur kha 6.4 này B trang C kha 6.42 này vangin kan du chan cái áo ổn zong tur dik nang khan hi kan la to thì cho nên kan du chan B to C tur hi thì hiện nay kan te tok thei thawa kan du chuan ani lo vek chuan hemi helai trang tilai hi 3.2 ne heta 3.2 dang khom le tur ne hiện nay compass khanin 3.2 bốc kan la le lenga he ni ta tra mo adikem ta hian ensinila ala dik khap mai mi che hian ta hian tilai che hian rin le don ta ne tilai hi A B C om nu tur che kha la ta ne iki C cho la ni ta a hi C chuan inge la rin zom lo A le C rin zom la ni lo chu kan rin zom nga kan rin zom ang chuan triangle A B C hi kan triangle du chu lo ni a chuan A B hi A B C zong hi 4.5 cm ani a chuan B C hi 6.4 hi 6.4 ani a chuan he tilai hi 4 centimeter ani and 4 centimeter lo ni thap don ta ni ti chuan kan siam dan in the step of construction ki siam ro zero ron ti le chuan ti hian kan ti le don ni step of construction hi zero ngai chuan asir all a khan mon lo kon a phek do ta pokan jek menga ti hian kan zia kan enge kan ti ma saktar kha kan ti dan in to ta zia tur kha ni ya A B kan rin ma saktar ani draw a line segment AB equal to 4.5 cm here I run zia kan za zel khan ti kan zia kan ti chuan enge kan ti la kan ti chuan A kha center mangin chuan a radius a khan median za AD to za kha 4 cm mangin a kan rin ani mo with A as a center and radius equal to AD equal to 4 cm draw an arc chuan adot le chuan B hi center a mangin ti chuan as a center radius equal to radius a khan BC chan ve hi kan hmang thung ani BC ko 6.4 ni chu bi chan ve chu 3.2 ni a ti chuan draw another arc intersecting the previous arc B ti chuan chu min nuwa BD kan rin zoma chu kan rin chho bela he kan thui den kan rin BD za chin BD za chin DC lo ta ne BD le DC chen che ti khan D hi a midpoint ni che ta ti chuan A le C kan rin zoma chuan ABC is the required triangle lo ti thei ta ni khi side pahni le median min pe ka triangle siam dan chu alo ni le ta ni question number 9 na kan ti to na mang khan question number 10 ki lo siam ve le turania triangle siam dan kha ki, question number 10 na chu ani
tạm chứ alo ni lệ ta này